ni chua na lama bung som le pakhat na jiak tu zoma chong thu master le ka chung te piwani le sui chu ka en zau hloma atopa chuan ka khe hau lo ma se na ka zom main ka chung te mutura kal ka du khop mai na ka zom nuwa chuan ka kal mai thei to don silawa poisa ero ka nei hau lo ka ti tange nge a master le ka chung te chu an ngoi zui thapa chutia are thap chu nuam ka ti lo ang ran khop maya ka chung te in nia in phal lo chuan ka ti lui kher lo ania ka ti zom le a master chu nui ta hok hoka kal don ta la nang mai ni kal thei don am ni atia ke chuan nang ma nen kan kalang chu ka lo ti maya ani chuan nui chungin poisa poi nei si lova alo ti le a ke chuan nui chungin a om na ka hrialom ka du zat lak thei aniang ka lo ti chuan master chu nui hak haka kalua ron tuai liam puat pa in ifing hle mai ati supa piwani chuan rawa mizorama ipa te kianga chuan kaltala iron kirle du karing lo mange o aron ti ve thunga ke chuan kapi kirle don chiange kung futhiam tak ni a lo thatak ka nei huna a chung te kianga kalakal le ang ka ti fo kha hei tuna na thatak nei turangin ka omta a ka tho tak tak main ka chung te mu phota kala dam thu hril hi ka du ani ka ti ve ta zela chulam thungot mai chu kan soi zui ta a atopa master chuan eng po ni se mayor ong sala mu le photanga yani ina tura arwat sak che chu ipom thayang mo ati sapa e chuan kapom dai to long kalo ti ve thunga atu ka chuan master nen bok chuan mayor in lam chu kan pan dun le ta a an han thlen chuan mayor chu chuak turin alo in siam mek alo nia master nen chuan kan pan hnai lui ta thowa biak kan du thu kan soi nu chuan mayor chuan zan ina local leng cheu zan daria ta kalo be sayang cheu ti in min chua san zui ta zoka ke ni po chu leng khot lai zui lovin kan hong le ta zoka master chuan rotung kar khal hiam ngai ngai anga ania mayor hian in pahni chowa chua dun te po adu fowin karing i khal thiam to tho boka nangman han khal la mandale khopui hi i fangkual te ang atia ti chuan thutna in thlengin kan tlan kual ta a kong puya savin ta nan wam boka kadu angin katlan vela di bera chuti rualin thir sakor le tolai lir ho sutpal alom thin khop mai choma pum hlum thak katlan kual nu chuan mandalei khochim lama irawadi lui pui chunga lei sei le zau tak mai indo kang ur mai chu kan thlenga lui kuang zau zet mai kam le lam sagain khua chu ladeva alang thei trok ani bera phaizol vek ani boka lui nai zual lai in lian deuh chu alang hloma lui kam tuaka in bul loka chuan leilek thatak tak a om del dul boka chung lai vel chu reito tak kan thlir kwal nu chuan kan hong let le ta a kan in pan na kong ka heta hau lo maya master khoi lama nge kan tlan don ka ti tangota idu na lama tlan ro kan bo lawang alo ti mai sia kong atamin angil hlom sia a in ang put mai sia ka bo ne khop mai master la chuan kan kalzel na tur lam a soi du box si lo dor pakhata petrol lane kan dinga ateng ki khatin kan thuna kan tlan le ta a karin na lama kan kalzela atopa leilek omna kan nai tak nu chuan veilama pengin mi kom kar konga kan pheya kong pui dang kan po chawa thui kan tlan ma chuan master bang sama in kan thlen ta lol maya master chu anui hok hoka kain kan thleng ta boka tiro i ha cholok te ang miang atia wangin
kan lut thla a alo re rai a in chung kan lu rualin kamit thla on sa ni lo lang ngal zata angai veng veng maya arim tui tak mai kha master ina chuan a chamin ka hria a boruak ka hip wang wanga thingpui kan ina kan in zo nu chuan kan in lama kan phele ta a zan lama mayor in lama kal le kan ngai thaw wangin master chu zan ria bar turin kan chel le a ani po chuan a ovele mai boka zan ria bar pa chuan master chu kan ram lama min kalpui tur chuan som takte in ka soma anuya za khop maya kan tong a thiam lo thu soin chuan lama siam ve zung zunga kein ka thlem zel boka piwani chuan oi a nau pang thil ngen ang mai ni puitling ve deuh te alo tia suila chuan master kalpui nge nge ro ama chawa kal chuan alo kir to lawang alo ti ve thunga kan nui le dar dar thina zan ria bar chung zong kan in thlem ani ber mai zan ria bar kham chuan buang changin kan chuaka master car mang to lovin ubia ka car zel lama atan san dai kha ka khala on sa ni te in lam buk chu kan pan le ta a kong pui lama kalin dariat rik ma hretin kan thlenga khua athim fel viau to a an tual zol lama chuan kan lut chhota a tual laya veng tu pakhat chuan mayorin in chunga min nga thuwa lo soya a soi na room lam chu kan pan zui le ta a mayor chuan an thut khom na room pakhata min lo nga ka le khapoi bo alo in chop dar noi boka a buai mel khop mai ma se kan lu nu chuan min lo mel ru nuwa akutin min zap thua min belem lovin le kharang ranga chuan minga sign zung zunga a sign zo apiang chuan apula be che pakhat loading chuan lo la zelin file ada lut zel boka reilo te a sign chawa chung mai chia chuan file tam fe mai chu apom chuak ta a mayor chuan dokan noya tangin barmazu chi khat ala chuaka nova thi in alem popa a chang chuan na hian min dai ma thina ni ati zui nuwa nuwa master lam hoin mayor ong sana chuan master en thilang nge min mu iru le aron tita a master chu azam ve deuh nge ni a o athian khar khara apu hei kanaw ro tunga hian in na tho chu rem tia chuti rualin a tho tan ma a an ram lama anu le pa mutura kal masak set adil du che ni atitlang pora master chuan min ron mel vung funga i chang chin kha han soinon le te atitadaya te chuan master chu kamel zawa alo buk mat nu chuan ma a kalo khil to sa ka chang chin chu abu re ta tangin ka soinon le ta feka atop lama chuan kapu hei kumruk zet taliam ve ta a kanu le pa te hi amu manga damlo na takin ka mu fo maya ka ngai tu em to a na min pek ka tho tan ma hian irem ti chuan an ma ni mutura kallok ka du ani ati zuya mayor chu amai mi chin duara ka be sei lo tak main kan chung ko bo ruak in ria a kanu puin zel lama min tan sana chu chuan karil rutina hle maya chuti lain ka fanu te berin ka be sei lo davin nang ro tunga hi angai zong tatlat mai chia atira chuan kan du lo viau na in kan dang lui thei don lo ti kan thre thuaya kama mo em wang ni lovin ka fanu him na ka zon sakawang chawa ka ne na thok tura som chekani atita a master nen chuan kanin enzoka mayor chuan ron sei chun jam le in rotung in rama inu le pa te kia nga chuan kaltala ilo kier le to lawang ti ka hlau mange chutiang ani vai chuan ka fanu hian i omna lama kal ve turin engpo ati du mai don sia chuwangin kalla ma se ikia nga ka fanu le master bang sama hi an kal ve turani ati le tamaya mak katilutuk chu kameng phar on ani ber mai
master ro chu zatefin alo nui thunga mayor ong sana chuan master chu ena bangsam engen noi zathak oma alo ti hluka master chuan midang rin na ilat la cham reng ani mo alo ti thunga mayor chuan nangma nge in tu ma hirin ngot lo tur iti fo ani lom ni karin em kanu pui poin mi bum du ani chuan hetlang wal foreigner le ngal hi karingot ngam don em ni yom ve ero chuan engkema felang ti ka hria alo ti le a master chu anui tha a eng ma soilem lova kema jok chuan kapu kan khuwa thleng tur chuan motorin akal thlen thei don hau lova ke in nilenga kalpo angai nge yang ifanu chuan atlin lovang alo ti thuaya master ero chuan akianga yom don alom alo ti hluk thunga du thlan tur a om le tatlat mai le kan khuwa akala kanu kap tluangi le apa chun thanga te chu mu ngai ka du'a an ma nin an nial lo phei chuan mandalei lama hruai po ka du mai thei ma se kabula om master le on sani an kalve chuan kanu le pa te chuan min zui du hau lawang ti ka chiang sa a chuti rualin master le on sani an tel ve do ani chuan motor ngai tua chop angai don hau lova sum lama buaina a om hau lo bokang eng poni se mayor thu chu nial lo mai tha in ka kheta a ato pa chuan karem ti thu ka soi ve ta nge nge a master ro chuan nui chungin ke chuan engba ka soi ve lo mai ange nialin omzia ane mel lo e mai atita a mayor chuan mi pakhata kowa aron thlen nu chuan naktu ka Indian Embassy lama ikalanga poisa thleng tur ka khil che kha vati felang chetia a khil nu chuan chu pa chu akal son zui le maya a nu loka chuan on sani chu aron lut ve thunga miron mu chuan a nui var vara kabula aron thu chota mayor chuan keile on sani chu minron mel zuk zuka boite ro tunga de na an ram lama zini du em a han ti chuan on sani chuan makti mel takin keile apa chu min mel ton ral rala angai na a hello mel khop mai mayor chuan a nena ka tho tur thule chumi ma a kan ram lama zin ka tum thu te chu soita a on sani chu angoi ran rana chuta a tho thuta apa chu vakwa tanok noka lim takanui chungin akal ve don chiang lutuk ati chel chula nau pang chi ang tak tak kani mai ma se a melero a that ho tani kel ek zinga lung hlom ve ang mai lang sar le mitla ani miau maya a him mel phe chu soi ngai na lo khopa tha ani ber mai mayor chuan master naktu ka in motor man tur lo ngai to fella sum lam mero chu kakuta a omanga in ma mo tok man tur a om mayang ati zuya nialemo apom thu soitum bi alovin master chuan ako kisan ukringota on sani chuan rotung engtika nge kan kalanga chenge kan cham don tia min ron zo chuan chan ngai na ka khemai lova ipa hian a hezo kang engtika nge kat na thar hi ka zom don ka helova kalo tia mayor chuan January thato ni som ni le panga in ron kier le turan yang February tha atangin ro tunga hian a na azomang nak tuk tuk le achuak turin in pe man in tum don ya ati tange nge a master chu kawa ena alo khisuk kuringota chutia kan soi fel nu chuan mayor chuan kanom na room chu chua san zuita a on sani chuan ei tur le in tur avala a kan eya kan in zo nu chuan kan hong zui ve ta a atu ka chuan master nen chuan kan bazara kanu le pa te tan thuam na lum ka lei saka an ma mo tur nia karin engemo chu ka lei trawa ka poisa nei ve chun chiat nuai thum vel chu ka mang zo veka ka poisa ipuruak chu nom boma pai pai in tuna chuan poisa ka nei talova master poisa ringin kanung to ang
ka ti zui ham hama master chuan ka poisa hi ha taka ka tho chua ania ka ui kom khopasin alo ti veng yala kanu le pa te thil tur ka leizo nu chuan ka u te pahni ka u mua ni le a u le upian thanga te ka han ngai to a an lanula tlangwala ni chuan an senior to don hle in ka khria a an thuam no tur ka lei sak le a fa te an lo nei to takin ti in nau pang thuam no te ka leya poisa nei to hek lovi master chuan kala ka piang chu aman apetrui trui zela atuk le tuk chuan e khama chuan kele master bang samale on sa ni te chu mayor kot zola tang chuan kanin khal chuak ta a master chuan motor ra khala akianga on sa ni athua keima in atnunga ka chuanga irawadi lui puikana sangaing lam pan na kong lama chuan katlan zui tazar zara irawadi lui kan kana sangaing khopui chu akho chak lama tangin kan lut ta a mandalei chu atia lo deuh na in khopui lian tak chu ani ve hring hrim boka sangaing khopui khothlang lam top kan thlen meu chuan chhun wang lai ani der to a sangaing khomar lama thingpui dora chuan kan chol ta a chumi zana chuan mandalei kan pan na konga zan kan ria na choibo khopuya chuan hotela kan riak ta a atuka chuan nile ngatan le in ma deuh taka chinwin lui kanin kalewa kan thlenga kan tlan pel le fe nuwa kale phaya ta han khuwa bok kan riak le ta a on sani chu a chaw hle maya nileng thak thaka motor chuan chu mandalei mayor fanunau nal lutuk mai tan chuan arum em bokani chuti rualin keini po kan chaw ve tho maya nimina nileng thakin master chuan motor ra khala voin lama kein ka khal ve thunga kan chaw ve tho ani zana chuan master chuan motor malam chu a honga a eng lai lai mo chu siama kan thlenna hotel pia loka dora chuan petrol avalei nuala motor tanki khat tlata athun baka litar somni bur pahni khat tlatin alei bel boka motor hnunga chuan ada a amutsan ve ta a atuka chuan kan tlan chuak le ta a on sani mer thatak po chu angui rai toin ka hria a abula a oma re om ti mel apudu lo lui ve tlat ani zok ma e chumini chuan master chuan motor khalin kan tlan chak lova kale phai kan tlan pel rualin sagaing state kan pel suya chin hills kan thleng tan ta a chin hills lama chuan tlang ram alo ni to a kongpo a koinik nek kamaya a ma angin atlan chak thei lo le zual ta a kongpo a khuin kan mai kan tuam sap sap hloma khote reuh te te le lian ve deuh thingtlang kho lian deuh engemaw zat kan tlan pel hnuwa chawhnu lama chuan falam kong peng chu kan thleng ta a kong pakhat zawk chu falam panna ania pakhat zawk chu tedim panna ani thunga master chuan tedim lam kan pan zawkang ati angin tedim khopan na konga chuan kan tlan ta zawka falam khua pan ka chak zia chu pui takani tedim khua chuan kan riak le ta a hotel kan zonga han ria na tur kan mu lawa wangin thlen na tur kan thremai lova paite khua ti taka paite ho chu an sual lutuk tia kan nau pan laya an soi fo thin te chu ka he chuak rum ruma master chuan in pakhata chuan thlena dil le a an lo phal lawa wangin poisa a phor trewa in nei tunu chu apeta a chuta zong phal takin min me kwalta a an tong chu ka he thiam nial nuala lai zo tong nen ain zul de uboka an ti ti chu ka he thei dewa kan hau sak mel an ti thu le on sa ni mel that zia chu an soi war hle maya chu ina tlangwal om ve chuan zana an mutlanin rok tur ani hi an hau sa e mai ati chu ka he theya poisa an pehnem boka arsa an leya an chum min nu chuan cho kan eita a kan chaw hlom boka kan muma khop mai puan thua kan ken veka wangin
chuata kan mu maya on sani chu alaya mutirin rizai kanin zona master chuan puan pante sinin atnuaya chuan akut atiche sata zan lai vel ani ta ome ka har lol maya chabia lovin kamua kabula on sani mu chu athosak saka akut veilam chuan mi kwa tlat boka thori ka hiat chuan thimzinga kawamela master chu amu hil lo ti ka he thei ngal maya chutia har lo anga kan om reng lai chuan thil han rifua ka heta a master pi alama chuan ti sari chot thom ka hiat rualin mi panatuar thom ka he zui ngala on sani ban chu da son sakin ka thu chuak ngala kapia loka thimzinga mi hring ruang am ka hmu chuan chulama chuan ka vir phei zoka mi hring ni nge ya ka hiat chu a khu bora ka vatlo a athal chiang khop mai chuata atlu thum dopa e churang taka thovin ka in ring ngala martialat zir tangkai na alang tatak take chuti lai po chuan le lama master chuan tu emo alo khoi ve mek boka natuar tre thot thot thoma om boka chuata katlo thu pa chu aron tho le a ka om na lai a hello nge ni a hoi boi dewa chu chu zuan phei pa in ka kivin a chipa ka chuta chor maya arak thot rualin a pai nok noka a thim bok si chu ka khik thel thuaka chuta in nei tu no chuan karen aron tieng tawar maya chu vele kapia loka loading kan thlen na tlangwal chu ka zuan phei zoka a khabea ka han khik mai chu akang nola chuata chuan atu thal zui noka ni khor helovina thal tareng mai ani master lam ka va hoi chuan ama aya palian fe mai chu a ngonga lo ret bet reng to a chu pa chu a sentru na a le a chak hlui boka master chuan a han nem vir nok maya chu pa po chu chuata atlu sop nuaya a che zui lo khop mai chutia thom kan nei nu chuan on sani po chu aron tho tai taya phok fe in aron hoi kwal hawa a tho phang mel po chu a thaviau tho mai karen ona ron ti eng tu kan thlen in nu chuan kol tongin enga nge ka fapa te kutin thak mota in zak lom ni aron ti hlai hlaya master chuan a chang lem lova a puan thua chu a tel fel mol mola mi po en chuang lovin kapi tlai lama i fapa te ne na in thu soi kha kan heve kalom kan muthil hlanin min khoi in tuma kan that lo cheu hi lom ple jok ro uti pa in chung mi ta chu rum setin amela kan lam hoi chuang lovin ro tung in siam ula he khua hi kan chua san nga lang motora kan riak don nia ati zui zata ke ni po chu kan in siam zuya kan in siam pe nu chuan kan chuak zui tang hala kan thlen in nu po chuan pona min zui chuaka motora kan petrol da sa bur ni kha alo om to hau lo maya master chuan thinrim mel takin kan thlen in nu chu a nai zui zata kan thlen in nu chuan master thinrim mel a mu chuan in chunga lu tumin akal zui ngala ma se master han zuang phei zok chu kan thlen in nu ma a chuan avatum chat maya kan thlen in nu chu atol let dora aka hau boka master chuan odam thlap ring lem lo le khau zet main khonge motor hnunga petrol bur kha a atia petrol bur hi motor hnung pon lama ada na tur bik siama hir bom chunga ada kha nia atron na hrui chu zai cha ania abur pahni chu alo om lo ve ve ni kan thlen in nu chu a khur ti ti ler maya chuti lai chuan kan thlen in tlangwal ka khik thluk kha aron chuaka chemte aron hum chuaka master chu sa tumin aron vai ngal ngot maya master chu sir lama ain her zawa kan thlen in tlangwal nak thola apet ripopa rang zetin a han nek zui chu pa chu thingtum nam thluk ang main atlu thum dupa alet lom le tareng maya chuti lai bok chuan
masterin in chunga a the thuk pa po kha aron chuak ve mek boka ke ya thin rim ve to chuan kalo zuana a khape a kapet ve pop maya chupa chu bang sirokin atol dora a in siam rem lain a beka kapet le chora atlu ve le ta a chu ve le on sa ni chuan kan thlen in nu chu hnaya a ke ding lam han le kangin kan thlen in nu khabe chu a han to saka banga chuan atlo bet taran maya rồi sắp phía đeo xin cô trong yên khôi áng nghe petrol chuyên đã ati rồi sắp à chúng nó chuan à lão ngang anh yang cột khur lok lokin anh đã là chú có cả master chuan bang chak lama room te chu a kong ka buara a anzar chu và Kevin bur pani chu ala chuaka amma a ada na ngai motor mung lama bok chuan avada le a atron thamol mola kanin pe nu chuan motor chu katinunga master chuan kan thlen in nu chu afat nai le a kan ron kir le huna kan ron leng lut leang avati zuya chu nu lau wanga meng bial ko mai chu abungut ringwata master le on sani an ron lu ve nu chuan kan tlan chuak zui ta a tedim kan chua san lai chuan zan lai a pel to a lam giang lam kan pana chho tlan ani a ka phim khur khop maya lam giang kan tlan pet lai chuan khua chu are in an mu hil vek kani karinga khua kan tlan pela chuk zong in kan tlan zui le a khowa rualin manipur lui anti mai lui lian ve pangai tak chu kan thleng ta a luya chuan kan chola kanin phi faya ei tur kan nei ang kan ei nu chuan kan tlan zui le ta a lai tui panin kan tlan chho le tangat ngata kong chu a chovin a ki koina sa em maya on sa ni chuan makat tingang mai tuk thuan bar huna lai tui khua chu kan thlenga man choya choina tur kan zonga kan beidon to lama mi pakhat chuan erel chopangaya in nga thei chuan ka siam sakang cheu alo ti hlau maya lom takin kan chol ta a zan lama kan mut that lo em awangin on sa ni chu kan mut tir ta zoka ani po kan chol na te khuma chuan in thlahung takin amu ve ta a kong laka zan li ngot kan thang to boka a chaw to ngang mai amot thil ma chuan master chuan dam doi mum pahni ai tira amu hil ta a chutia kanom lai chuan kan thlen na ina chuan mi pakhata ron lu ta kan thlen in pa nen chuan mi zo tongin anin beta a chutia mi zo tong ngei mai ka han heta chu kalom ngei mai kumruk zet ka mang to lawania chung mi te chu han biak mai ka tum lain an thu soi chu ka ngai thata zoka anei rel tu pa chuan an nula ron hruai mel that zia chu mo mu ve ngat la chu imit mu anavek theyang ti in anui hok hoka ron lut thar chuan chu muangi ain tha iti zokem ni alo tia kan thlen na pa chuan e khai i mu ve huna i hremayang khatiang reng renga mei chemel tha kha an lo om theyang ti ka hetche alom ti in on sani mel that zia chu a soi tui na samaya a in leng pa chuan chuti chu kawa endon em ni ti pa in a tho ruaya ei po chu ka tho wata chu pa ma a tak chuan ka zuang phei zoka chu pa la chu a ding chuta a tol le dor boka ei chuan kapu kan nula so chaw le a ison mu mai mai ro se katia mak tak main ka tong chu a pai ria vin ka khia a chu pa la chuan mak ti mel takamin enin mi zo tong i thiam lo ati huwa ke chuan thiame ti chawin ka changa mandale atanga local ni khan inin soi sia ti in kan thlen na pa chu aron tong vele a ke chuan nya mandale a kumruk ka tolom so nula so mandale mayor ong san ma afanu duat lai ani so ama veng tu te kan nia ti buai lo a tha ang kan kai tho huna a mel chu in en mai don nia
katile ta zela kan thlen in pa chuan chaw suana dalakanga alu pum te reuh te a thlak boka mei thuka chuan voksa a chhuma in chung chu a khu chuan a bo chuma master chu thowa chuat laia chuan martial art style chu a so tamaya a in zo lutuk le a zuan pa a kelek rang le natak mai chu kan thlen in pa le a in leng pa chuan mak ti takin anena masterin ati zo nu chuan miron mel zawa ke po chu ka tho wata in ti thiam wang po ni lem lo ka tak sa sil them thum ti re nan chuan ka in so ve ta a ka du to ka ti nu chuan kan thlen in pa le a in leng pa chu an mit apong chuak lo chawani an meng bial ko maya min hlau mel to khop mai anei siam tu pa a in pe nu chuan an khum pin dan lama chuan lut phein on sani chu ka kai thowa azimar ar lai chu ka fop zawa min lo kwa thuaya ka kai thota a beng bula chuan an thlen in pa song a mutai riau mai che a an mu lai son taekwondo step then khat va so lok te khai ke ni point kan ti zo fel to ka ti chuan a nui saka kan chuak pheita a on sani chuan suata kal phei pa chuan azimar kwal vela chuta le taekwondo step rang chu a han ti kwal tamaya le min mi khwal tu pa le a in leng pa chu an meng phok thale ta hle maya anin mel ru ringwata on sani a in phi fai nu chuan cho kan ei zui ta a anei le in chu on sani chuan ati thei vak lawa voksa chum han top chuan kalung ati leng hle maya on sani ero chuan ati thalai tlema ei ve chawa ma se dal le alu nen aril tram re na khop chu a ei ve tho mai kan ei kham nu chuan master chuan kan poisa pek tur zat a han zota an thlen in pa chuan chiat sang thuma to ke alo ti awangin master chuan chiat sang li a pek pa in a ma zan lama tedim khuwa akan thil ton chu a soimol mola kan thlen in pa le a in leng pa chu an check taka kan ei kham nu chuan kan in thiar hloma an in thiar na chu kan khuwa a kan ti dan thin khur lai topa a chung thing kham kha ni maya mandalay khopuya mayor ina a changkang ber khosa thin on sani aner na sakhop mai kanin pe nu chuan an chuak le ta a lai tui khuwa atang chuan chhozong deuh zela tlanin len tlang kan pan chowa ong azimin a koinik neka tlan chaka har khop maya len tlang kan thlen chuan kan chola mizoram lam chu kan thlir wang hloma on sani chuan ava han moi tak em ati maya a hoina salutuk chuan lung apala atlurak kraka anui ar boka len tlang atang chuan kan chuk tlan ve ta thunga phim khur takin buang changin kan tlan tha a chot nu hera chuan triau thleng tha in triau lui India le barmaram in rina chu kan thleng ta a motor chu kong sira katidinga master chuan sipai omna mun chu pana chu muna lo om sipai pathum teren chuan emo soin anti ti balbala rei tok fang anti ti nu chuan master chuan poisa ape a aron phei zui le ta a kan bularon thlen chuan khang sipai ho poisa han rop zia kha o chiat sang khat theu ka pe a an lom ngei mai kan hon lama po an lo tha khopang atinui hawa India le barmaram in rina triau lui chu kan kana zo khothar khuwa kan thleng ta a chu khuwa atang chuan kan tlan chawa mel buk khuwa kan pela mual koi tlan pelin ruan tang khonwaya kan tlan pheya zo tlang tlan pel le in champhai kan lut chhota a champhai veng thanga hotel pakhata chuan kan thleng ta a kan thlen na hotel a chuan room ni kan hawa master chu room pakhata a oma on sani nen chuan room khat kan lu aboka
kan in bual fai nu chuan hotel bathara dingin khua kan chuana heti lai hian ni ala tlalova ni tlatu eng su maya chuan ram nuai thing na te chu an lang hring dupa kum tam tak ka mu to lo an ni hloma moi ti takin ka thira zanria ka dei lai te chuan kho chak lam poi tong le pai te tong ari nuai nuaya mi zong zong chuan on sa ni chun thira a en tu a piangin an en nona nili chung zet motora kan chuang to ani boka a mel chu a chu rap to na in champhai hotela mei chedang om ve zong zong laka chuan wan duma rongwar thau pal ang mai alang sa alani tho tho mai an cho ei lai chuan mi pahni lubuk tak mai le bor chhor tak mai an ron lut ve a chung mi pahni an ron lu rual chuan in chunga beng cheng thom chu are ngal duaka chung mi pahni te chu hotel nei tu te po chuan an lo ngai poimo hle maya an hoi her en poin an lalviau ni in alanga an han hoi kwal vela pakhat chuan on sani cho ei mol lai chu aron pu fu ta a thian pa chu kheu zawin an pahni chuan an ron pan ta te chuan ka cho ei lai chu ka ei zom maya master chuan chung mi pahni te chu alo mit mei ral boka on sani ro chu akun ngara cho chu ei mola pakhat lubuk zok chuan on sani chu ron pan hnain do kan le lama chuan ron dinga do kan chu ron nem chelopin min vangai sak lo ve aron tipor ve vio maya master le on sani chuan atong an thethiam lo boka an mel zok bak chu angai sak lem lova ke ma zok chuan cho kan ei hi tu ma kan ngai sak man lo kalo ti ve maka chu pa chuan vin fe in he hotela hian kalal ber a han ti le vaka ke chuan chu ti chu cho kan han e le photange kalo ti le maya chu ta le chu pa chuan do kan chum bur pain on sani chu ko ken he nu hi ka du ni zan khata cheng engzat nge a han ti por le huara atong chu ko tongin ka soi chonga master chu anui haka ong sani ro thin urin asen apa chutia ko tonga ka han soi chuan chu pa chuan ko tong alo thiam ve tho maya ko tongin nula zanin chu ka bula riakla cheng sangli ka pe angche ati chun zom zata on sani chu anui haka atle me mai ka du lo zan khata cheng noi li ka du e alo tia chu pa chu ner nunga midang cho ei mek te lam chu hoin mi zo tongin henu hian zan khata cheng noi li a in chiara di himole ti in anui wara midang po chu an lo nui hama chuta chu pa nui lai chu atop chuta on sani chu a han mel kwawa e chuan zoi te in ring la abeka tak o kalau ti sapa on sani po abung mata do kan chu alian lem lo boka chu pa do kan le lamading chuan on sani choi lai chu abianga ava piai ngot maya on sani chu tho zoka pol tongin iwasak theilo ve ativin thaka chu ta zong midang po chuan kanom nalam chun ron hoi ta thupa chu pa la chuan ai fiarang mai la ni cha chuan tin nui khui chungin ava ban non le ngot maya on sani chuan adin dan siam ramin akeding lam chu alek chuak zoka chu pa maya chuan front kick dik tak main atlo ta zot maya do kana wang chuan adu ang tak chuan atlo theilo na yen chu pa chu atol mung dora athin rem chu ate chu la on sani chu ahan in siam rem le a chu pa in siam rem then thu mai chu melin chu pa in do kan lam aron nai le lai chuan on sani chuan do kan chu nema do kan chunga chuan in kho phein chu pa o ma chuan atlo le ta dop maya ama ang bokin chu pa chu atol let le dora athin rim mel chu check hop mai chu pa chu thin rim ti riat takin
a jacket a phela han in hum sek kwal vela kol tongin mei chiama ni la ka dim don lo che tia outward pa in on sani chu aron bo pheita a e chu ka ding zoka a trul anga che turin ka in pe ata ma se chu pa in a bo rual chuan on sani chu aloin her zoka virtual pop pa in a ke ding lam chu sang takalekin chu pa in a bo chu loin her san zawin chu pa tlan tlang tur tukhuma chuan a han khik zui pop maya chu pa chuan kan cho e na do kan chu aron bo phei ruaka ke chuan a beka alo pet ve ngal chora chu pa chuan do kan chu tau dota chuata a thal thla hual huala chun zom le zel tur